hi Joshua rum thum chang khat atanga chang sarih Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Tin, Joshua chu zing takah a tho va, Israel a thlahte zawng zawng nen chuan Sittim hmun ata chu an insuan a, Jordan lui an va thleng a, an kai hmaiin chutah chuan an riak a. Tin, heti hi ni a, ni thum chinah hotute chuan riah hmun chu an va fang vel a. Lalpa in Pathian thuthlung bawm leh puithiam ho leh bial chi ten an zawn lai in hmuh hunah chuan in awmna hmun ata hi insuan ula zui ang che u. Amaherawhchu nangmahni nena a inkar chu teh a, tawng sang hnih emaw a ni tur a ni. Ngaih suh ang che u. Tichuan in kal tur kawng chu in hre thei dawn nia. Tunhmain hemi kawng hi zawng in la zawh ngai si lo va. Tiin mipuite chu thu a pe a. Tichuan Joshua mipuite hnenah, Intithianghlim rawh u, naktukah Lalpan in zingah thil mak tak te a ti dawn e, a ti a. Tin, Joshua'n puithiamte hnenah chuan, Thuthlung bawm hi zawn ula, mipuite hmaah kai ang che u. Tin, tiin a sawi a. Chutichuan thuthlung bawm chu an zawn a, mipuite hma chu an hruai ta a. Tin, Lalpan Joshua hnenah, Mosia hnena kawngawng khan i hnenah pawh ka awm dawn e tih an hriat theih nan, vawiinah hian Israel ho zawng zawng ngaihtuah ka chawi ngawi tan dawn a che. A, Jakoba lehkhathawn Bungli chang 13 atanga chang 15 chang 17 thleng hian kan chhiar lawh lawng a, tui tawh lo bawk a. Jakoba Bungli chang 13 atangin kuang lo tura hmuhsitna. Tunah ngai tu fai nangni vawiinah emaw naktuk ah emaw chumi khawpuiah chuan kan kal anga chutah chuan kum khat kan va tham anga kan sumdawng anga hlawkna kan hmu ang ti tu te u. Naktukah chuan enge rawm dawn in hre si lo. In nunna chu enge ni chhum reilo te lo lang a, ral leh ta mai thin ang hi in ni si a. Chumi chuan Lalpan rem a tih chuan kan dam anga, chumi kha mi kan ti ang tiin in ti tur a ni, in ti tur hi a ni. Nimahsela in uanna te hi in chhuang zawk si a, chutiang chhuanna zawng zawng chu sual a ni. Chumi chuan tu pawh thil tha tih tur hria a, ti si lo chu a tan sual a ni. Pathianin a thuthianghlim kan chhiar te Kohhran ho tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Chawngtlai a phur hi. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu kan thatna tur zela min pawhsak thintu Pathian i ni a. Kum 2019 ah khan Kan hmangaih, kan thiante, kan unaute, kan chhungte, mi engemaw zat chuan kan la ngaih em em laiin chatuan ram min pan san a. An ni tel lovin nangin keini ho hi hun tha min pe a, kum 2020 ni hmasa ber January ni khat min hruai kai ta hi i khawngaihna, i zahreihna, i malsawmna hlu tak a ni tih kan hria a, kan lawm em em a, a tharin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan thil tiang te hian kan chungah rorel thin lam chuan Hma ding tur hi kan awm lo vang tih i hria a. Nimahsela nang chuan Krista thisen kal tlangin min thlir tlat a. Krista avangin mi felah min pawm a. Krista avang vek chuan misual khawngaihna avanga i chhandam te hi khawngaih rawngbawl hna te pawhin thing hian min la pe a. Kan va lawm em lawm chu kan hrilh hman leh a si. Kan tana i tih hi a tam em em a. Kan tan in tihsak a ni tih pawh kan hriat loh te nen lam hian nang chuan min pe vek. Malsawmna in thil tinah min hung vel a ni. Chutiang chuan kan tan hun lawmawm chhandam ni vawiin thleng hian i la siam a ni. Lalpa, i tana kan tih ve theih chhun tur te erawh chu kan tlan bawhsan fo thin a. Nangmah ngaihtuah duh lo luia he khawvela ni kan chhiar chang pawh hi a tam fo a. I duh zawng aia kan duh zawng leh kan nuam tih zawngin kan nun a kaihhruaina ni pawh hi a tam hle thin tih i hria. Kan chak lohna min ngaidam la, he kum thar 2020 hun lawmawm tak hi nangmah nen i zai ngai a, i thuawihna bawia tlu lut a, Nangmah nena leng dun chunga he kum thar i hmang thei turin i kohhran hmuhte thlarau in min siam thar ang che. Chutiang tur chuan tuk ina i thu kan ngaihtuah ho tur ngei te pawh hi thlarau in min zirtir la, nunpui thei turin min tum ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. La zawh ngai loh kawng kan zawh dawn tih a a thupui hmangna, a thupui sawi zauna erawh hi chu a ni ang tial tialin ka hmang lem lo vang a. Pathian khawngaihna in kum thar 2020 He khawvela mi thil ti thei ber emaw, mi ropui ber emaw, mi thuiang chung chuan emaw pawhin a advance a a la zawh bik miah lo, advance a a la hman bik miah loh kha Pathianin hun zawng zawnga thuneitu Pathian chuan nang leh kei hman theih tur hian min han pelh ta a, a van ropui em ber u. Pathian khawngaihna a ni a, Pathian zahngaihna a ni. Pathian thu kan chhiar ngan tak ah khan Joshua bungthum chang khat thu ah khan kan chhiar khan kan hre nghal in ka ring a. Hruaitu ropui tak mai an rin em em an innghahna hotu nih pawh si em em Mosia kha a tawngkam khat avangin Pathianin Kanaan ramah chuan a luh ve reng a ti lo va, Pisgah tlang ring a tirtir a. A hruai mipuite, Israel mipuiten an luah tur ram chu ral takin a hmu tha thlawk a. Tichuan, chu hmunah chuan a thi a. Israel mipuiten an su nan nasa takin an tah a. Tichuan, a aiah Joshua chu hruaitu dinhmunah a lo ding ta a ni. Joshua'n hruaina hna a thawh atang chuan, Sikkim hmun atangin an insuan a, tichuan Jordan lui kam an thleng ta a. Lui chu a len vang lai tak a ni awm e tih lai hian Jordan lui kamah lui lian tak mai mar put mai kiangah chuan vau kamah chuan riah hmun an sual a, an riak ta a ni. Engti ko mai Jordan lui chu hel theih a ni lo va, an zawh ngei ngei ngai tawh a ni. Nimahsela an hun kal tawh khan Pathianin tuipui sen chak bo mai chu mak tak maiin Mosian a tiang a han lek dan khan a lai takah a lo chat ta khup mai a. Tui lo luang zel thei lo kha bang ang mai a, sang hian a lo awm zui mai a, chumi chhungah chuan ngampa takin Pathian Thlarau Thianghlim hruaina hnuaiah an kal kai a, tunah erawh chuan chutiang chuan Pathianin a thawh zawh sak sa ah a kal kai tir dawn lo a. Chuvang chuan hemi zan pawhin Israel hote tan hian mutmu tuah har hle ka ring a ni. Nimahsela Pathianin Joshua an hnam hruaitu atana a koh chhuah chu tih tur a hrilh a. Chutiang chuan puithiam ten an dai hmasa ang a. Tichuan an inkar chu tawng 20 zet tla tur a ni a. Puithiamte an kal hmasa zet ang a, tichuan mipuite an hnungah an kal ve dawn a ni. An dai chin zelah khan tui chu a lo kam dawn a ni a, a hmu pawh a awm hle a ni. Mihring in a ran hian engtik lai mahin tui a rah ve leh a rah tui kam ta hi mihring nun puk ta ngaiah a thleng ngai lo va, a thleng thei tura ngaih pawh a ni. Mosia hun laia tuipui sen kaltute kha hemi hun lah hi chuan tlem te bak an awm tawh meuh lo tura ngaih a ni a. Chuvang chuan an tan hian a zahawm hle ang tih a rin tih a ni. Nimahsela, Pathianin an luah tur ram, Kanaan ram an luah hmain he Jordan lui pui lian leh mar fo mai hi an dai a, an dai chak turin Pathianin a dah tlat si a ni. Chutiang kawng chu engtik lai mahin an la zawh ngai lo va. An hun kal tawhah khan chutiang ang thil chu an la tawn ngai loh avangin an tan he kawng zawh hi thil na mai lo tak a ni ang tih a rin theih a ni. Nang leh kei hian Pathian khawngaihna zarah zawh ngai loh kawng kum 20 hi tute mah ila an la hman balh bik miah loh hi An la rah balh hauh loh hi kan zawh dawn a. Kan tan chanchin thar siam theihna hun a ni a, kan tan phek thar kan kaina ni a ni thei a. Engtiangin nge he kawng hi kan zawh ang? Hei hi keimahni kan inngaihtuahna tur pawimawh tak. He kumtharah hian Lalpa avanga kan nunah hian a tha zawnga change thlen tir a, he kawng hi zawh turin Pathianin min duh a ni tih hi ka sawi duh chu a ni. Tisa thilah a ni emaw, thlarau lam thil lah a ni emaw, he kawng hi Pathian avanga kan nuna thil danglam thlen tir chunga zawh turin Lalpan min sawm a, min au a. He kan la zawh ngai loh kawng hi chutiang chuan kan zawh thei ang em? Nge nia, kan nun dan pangngai te bawk khan kan rah belh em em a kawng chin lungte lo awmna, khua te lo awmna zawng zawng nen lama kan lo hriat belh tawhah khan a pangngaiin kan kal leh ringawt ang nge? Lalpa avanga kan nunah hian a tha zawnga danglamna thlen tirin he kawng hi kan zawh ang. Taksa thilah pawh hmalam pan turin he kawng thar hi Pathian au chungin i zawh ang u tiin ka sawm che u a ni. Tumah hi Pathianin mi nawlpui zingah pawh mi hnuaihnung deuh tura a siam pakhat mah kan awm lo va. Kan zingah hian Pathianin mite hnuaia awm tur hrim hrim leh rethei tur hrim hrima a siam hi Pathianin chutiang a bika a siam chu kan awm lo va. Mi ropui danglam tur thei bik, mite tana malsawmna tam tak thlen theitu ni tura Pathianin mi zawng zawng hi ama anpuia a duh taka a siam te kan ni. Pathianin min siam dan ang chu kan nun chhuahpui dan a zirin mihringte hian kan dinhmun kan siam thin a ni. Nang leh kei hi mi naran ni a, mite chhawmdawl leh mite dawm ngai dinhmuna ding turin Pathianin min siam miah lo va. Midangte tanpui a, midangte khai chhuak a, midangte tana malsawmna tam tak thlen a, he khawvelah hian khawvel eng ni turin Lalpan nang leh kei hi min siam a ni. Chutiang kan sawi chuan dinhmun tleu palh te, mi vanduai hrim hrim te kan ngaihtuah chhuak lo ami kan ti mai thei. Nimahsela, chung chu kan hre lo a ni hauh lo. Kan zavai mai hian mi mihring hi chak lo kan ni a, vanduaina te pawh hi tawk thei kan ni. Chumi chung chung chuan Pathian hian mi bik ni turin nang leh kei hi min din a. Engemaw ti tak a khawtlangah hian danglamna thlengtu ni thei turin Pathian Kohhran hovah hian danglamna a tha zawnga thlentu ni thei turin Pathianin I dinhmun mek atang hian a siam thei che tih hi i ring ngam em? Ei leh bar zawnna kawngah te kan bawrh sawmin kan chak lo tlang si a, keini chhungkaw tan hi chuan dinkhawchhuahna ni a thleng ve dawn lo a ni tih te kan awm em? Lalpa nen he kum 2020 hi Pathian zai ngai Pathian rawn chungin Pathian hruaina kal tumin program siam rawh. A thu ang zela thil ti thin te hnenah hian Lalpa hian hlau suh la, zam hek suh, ka awmpui ang che, ka kalsan tawp lo ang che tih hi a thutiang ding lai a ni reng a ni. Chanchin tha Mathaia ziakah pawh khan Vanalawn dawn tlem-ah khan a sawi a, a thupek anga awmte hnenah chuan, In ngai teh u, kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang tih hi Pathian thutiam a ni. Amah kan sawm hma hauh pawh a, amah kan dil vang pawh ni hauh lo va, kan damna tura a fapa mal neih chhun pawh ui lo va min petu hian a zai ngai a, Lalpa heti hian kan ti dawn em ni ang? He kawng hi zawh turin min duh em? Pathian aw ngaichang chunga nitin ei relna kawnga kal thin te hnenah hian Lalpa hi nungin puan a duh lo. Kan lo beidawng tawh thin em? Kan lo vanduai nawn tawh thin avangin kan rilru hian beiseina thar pawh a nei tawh lo em ni? Pathian zai ngaia kal te tan Lalpa hi a inhawng reng. Amah ṭia, amah duhzawng ngaihtuah chunga hun hmang ṭhin te hnenah hian Bible hman in enge tih han Chronicles pahnihna bung 16 ah khan a la rilru dik tak pu te chunga a chak zia ti lang turin Lalpa min chu khawvel zawng zawngah hian a leng ruai ruai ṭhin a ni a ti. Hei Pathian thu a la ni reng a sin. Kan lo van buai tawh thin a ni. Keimahni pawh hian Lalpa lam kan lo hawi lo tawh thin a ni maithei e. Nimahsela, a lam kan hawi ta piang a, min tanpui varh hnai reng Pathian hian he kum tharah hian inchhungkhua i mimal nun hi A hmai tha zawk leh danglam takin hruai che a duh a, chu kawng chu i zawh ngam ang, i zawh ngam, i zawh thei ang u. Nangmah leh nangmah lo inzawh teh. Chu mai chu tisa thil mai pawh ni lovin thlarau lam thil lah pawh Lalpa nen hian Lalpa hruaina hnuaiah kawng thar kan zawh thei a ni. Keini bial leh kan khawtlang hote hi tun hma atanga Mizoram ah chuan Pathian Thlarau Thianghlim duhkhua, Thlarau Thianghlim pawhina a chenchilh khua, Ni a hriat kan ni a, kan khawdai vel hmun a remchang tha lai deuh te hi kan pi leh pu te, kan nu leh pa ten nasa taka Pathian lo auhna hmun, Pathian lo bawnna hmun, Pathian nena an lo len dun thinna hmun a ni. Chutiang Pathian ngaitute avang chuan Kohhran ropui tak tak hi kan bialah pawh hian a lo ding a, vui thleng hian hma lam pan zelin kan la kal a ni. A lawm khawp mai. Hmun dang la dik tak atang te pawhin mi thenkhat te kan khawtlangah te an lo kal thin a, thlarau lam pur chawkna tur zoin Heng kan bial khua te hi miten min pan thin a ni. Heng hi Pathian khawngaihna a ni a, thil lawmawm tak a ni. Vawiinah hian chutiang chuan Pathian khawngaihna hian kan khawtlang hi chutiang chuan min din a. Kan pi leh pute Pathian ngaihna leh Pathian nena leh dunna rah chu tun thangthar te hian kan chen a. Anmahni avangin vawiinah hian Pathian Kohhran ropui tak a lo awm a, Pathian fak leh chawimawiin hlim takin kan awm thei a ni. Nang leh kei hian vawiina he chhuan a dam mek te, rawngbâwl mek te, Krista hnung zuitu inti mek te hian chhuan lawm leh turte hnenah hian eng ang Kohhran nge kan pek ve ang a, eng ang khawtlang nge kan pek ve ang tih hi Ka rilru a lian khawp mai. Pathian Thlarau Thianghlim hian ka sawina hret mai thei a, ka rilru a awmna rei tawh a, ka lo kal chang hian sawi ka tum zawk thin a, ka sawi leh chiah lo thin a. Ka sawi ruh lang deuh vek dawn. Kan khawtlang hian Pathian Thlarau Thianghlim umzuina tihharh tharna tunlai keini lawm ve chhung ringawt pawh hian Pathian Kohhran ho ah hian a thlen nasa khawp. Pathian khawngaihna hnathawh hi he Samlukhai Kohhran a kum ni chhunga lo lang ka hmuh ve chin pawh hi a ropui khawp mai. Pathian thlarau hian min um zui nasa a, min pawl a ding leng dunpui hi a duh tak zet niin ka hria. Chumi rual chuan Pathian Thlarau Thianghlim tih harhna hi keimahniah hian a bet rei thei tlat lo ka ti nge? A chang rei thei tlat lo. Heta kan hlimpui lenkhawmna hmuna kan tuipui, kan chahpui, kan hlimpui nasat ai hian Kan nitin nun hman danah te, ka tawngkam, ka thian ka biak dan, ka inchhunga ka tawngkam ka hman dan leh ka rilru suk thekah hian Lalpa Thlarau chu a la zalen tawk lo a ni ka hre tlat. Vawi tam tak min pawl tawhna, vawi tam tak Lalpan kan hnena thu a sawi tawhna, kan nuna lo chang bang te hmang hian vawiin thil hi kan thlir a. Ka zep lo mai ang aw. Eng pawh i lo thleng sela, leng hnih hian thil hi kan kalpui tlat thin tih hi ka sawi khawlh mai. Pathian Thlarau Thianghlim zalenna nun tak khi he Pathian Kohhran hote thinlungah hian a awm em? Lalpa Thlarau ina len nunpui tak tak tur hian ka nun leh ka ngaihtuahna hi Lalpa hian a duh tawk em? Thlarau Thianghlim hnathawh pawh lo thleng sela, tute emaw nunah pawh testimony thar lo thleng sela, Thlir dan, ngaihdan hman atanga heta lawm tawh thin khan thil hi kan teh a, thil hi kan ngaihtuah a, chumi atang chuan judgement kan siam a, Lalpan hei a duh tawh lo. Pathian hian a tih tur chu a ti a si. Thlarau Thianghlim hian kan thinlung hi min hmin leh min tih zawrh a, min hman tak tak pawh hi a duh a si. He Kohhran leh he tlai ropui zawk a chawi tan pawh a duh a si. Mak deuh chu keimah ram ramah pawh hian Bial kan fan a, hmun danga ka thusawi ka duang ka sawi hleih theih lova hriat te pawh hi helai ka lo thlen hian ka ngaihtuah phak bak thil hian Lalpa hian ka kar atang hian a chhuah tir thin. Samlukhai khawtlang leh Pathian Kohhran hi Lalpa hian a rawn hmangaih tehlul em? Thinlung zero-in Lalpa hi pawl ang u. He kum thalai hian Lalpa hma zero dik. Heta lo thleng tawh te, heta Lalpan vawi tam tak min lo hman tawhna zawng zawng te, tu emaw te kal tlang Lalpa thil lo tih hi a ropui a tha a, chung chu dah tha in Pathianin min biakna, Pathianin kan hnena thu a sawina, Pathian thu Bible ah hian tir leh in Bible hi kan nun atan hmang thar leh ang. Chu mite pawl sawi dan leh he mite pawl tih dan ni lovin Lalpan a sawi dan hian he khawchang leh kohhran hian nun bul hi ṭan ang hmiang. Amen. Setana Pathian kohhran hova A chi pui ṭiah nasat ber leh a uar ber chu inthen darhna chi theih hi a ni a, a ṭiak duh khawp mai. Mihring thinlungah hian tu emaw ngaih theih lohna, tu emaw tih nih chuan ei lohna thinlung dah te hi a thiam khawp mai. Midang ei loh nei thinlungah hian Lalpa Thlarau zalen tak tak ngai lo. Thlarau Thianghlimin chutiang nunah chuan tih theih a nei tam tlat lo. Thinlung zalen, thinlung inhawng, Lalpa tan chauha inhawng thinlungah lo chuan Lalpa Thlarau hian nungin hna a thawk reng tak tak ngai lo. Kan zavai hian in em let na tur kan ni. Lalpa ah hian i kir ang u. Pathian thu hi kan nun kai hruaitu lo ni that leh rawh se. Kan bial ah hian he thu hi sawi uar ka duh khawp mai. Pathian kan au, Pathian kan pawl a, Pathian kan hnenah thu a sawi kan hria a, a tha hle. Mahse Pathianin hemi kalh hian engtik lai mahin a mite hnenah thu a sawi ngai lo. Hemi mil zel hian, hemi min zirtir ang zel hian Lalpan thil a ti thin a. Hemi ang zel hian kan nun hi hi in enfiah ang u. Heta mi aia kan thinlung a lo lang hi Kan chawi sang zawk thin tih chuan chu chuan inrem lohna, inthen darhna, inhmuh thiam lohna a hre ngei ngei. Sawi pawh ka sawi tawh thin in ka hria a, phun dang ka lawm ve hunah khan ah mihlim te pawh an ni ang tih te chu mihlim ni lem lo Pathian thu buaipui ve hrim hrim te pawh an ni a. Kohhran mi tak chu an ni deuh tlangpui a, Pathian thu an hriatthiam loh lai te min zawt a, a chang chuan thusawi an duh a, an thinlunga Lalpan thu a dah nia an hriat te chu min share a. Hetiang hi ka rilru a awm a, a dik e. Bible nen a inmil em? Pathian thu in chu chu min hrilh a tum dan a ni em tih hi min zawt thin a. A chang chuan sermon te pawh kan han duanpui chang lo thin a. Chungah chuan Pathian thu kan tlem a, kan tawngtai a, Lalpa kan au a, Bible kan tlem a. Bible in a zirtir dan zik tluak zawk chuan chutiang chu a nih hmel. Helai hian chutiang chuan a lo lang a, mahse Bible zirtirna tlang dum zawkah chuan chutiang chu a ni awm e kan ti a. Thinlung takin an amen a, a lo nih tak chu a va lawmawm em a ti a. Chutiang chuan kan inthlah thin. Helai kan lo awm hnu hian Bible atanga sawifiah sak ka tum hian an thinlunga ri kha an awi zawk tlat. Anmahni thusawitu kha Bible zirtirna nena inmil chiah loh pawhin zawm an duh zawk tlat thin. Bible chuan a ti ni mai tur, mahse keimah hian chutiang chuan a nung tlat, keimah hi chutiang chuan min hruai tlat kan ti mai si. Bible in a zirtir dan lo hian Lalpa Thlarau dik tak hian mi thunlungah thu a sawi ngai lo. Thlarau tam. chuan Bible kalh hian engtik lai mahin a mite min pawl ngai lo va. Bible zirtirna mil leh Kohhran Pathian thu zirtir dan mil in Pathian Kohhran hote hi thlarau in min pawl thin. Kan ram hrim hrim hian Bible a kan kir leh hi tul tak zet in ka hria. Milim senior chhan kin Bible chhiar ngai tawh lo, hmana lalpana pawl thinna hmanga vawiina boruak thar pawh chin fel tum tlat thin milim te kan tam lutuk. Hmana lalpana pawl thin, vawiina lalpana pawl thar tawh ngai si lo hi kan tam tlat. Pathian aw thar hriat tumin Bible hi i kawn ngei thar ang u. Bible ah hian i clear leh ang u. Chu chu kan nuna Lalpa ropui taka a inpuan chhuahna tur a ni. Tunlai khawvela phei chuan hei a media hmasawnna avangin lehkha chhiar te kan peih lo tual tual a, Bible te kan keu nep leh zual ta a ni mai thei. Kan ram hian thlang lian tur chuan, kan hnam hian development tak tak hi hmu tur chuan Pathian thu zirtirna anga Bible ah hian kan nun kan nen fiah a, Bible hmanga nun dan kan zir thar hi a ngai lutuk. Kan hre thumin kan hre mai thei. Mahse, thil mak deuh chu sawi pawh ka sawi tawh thin a. Family planning birth control chungchangah te hian Bible hian engtik lai maiin birth control hi a sawi mawi ngai lo va, engtik lai maiin family planning hi Bible a sawi ngai kan hre lo. Heng theory, heng zirtirna hi Pathian awm ring lo te, a bul thum takah chuan Pathian awm ring lo te atanga lo zi chhuak a ni a. Changkanna, chhungkaw hmasawnna, hulharna kan ti a. Thil dang pawh hre zau chuang miah si lo te khan hemi lam kawnga'n thil sei kan awi a, Lalpa thu eng nge ni? Bible hian chutiang chuan engtin nge min zirtir ve le tih hi inenfiah nan hman kan tum lo va. Vawiin thlenga Kristian chhungkua ka din la titute ngei pawh hian Fa pahnih pathum awn zangkhai deuh leh kar hlat deuh a neih hi kan duhthusam a la ni zel a, kan duhthusam hi Lalpa nen kan siam tlat lo alawm. Bible nen kan duhthusam hi kan sam lo thin alawm. Chuvang chu ni mai thei, khawpui zawkah te phei chuan fa tlem te nei, fa pakhat chiah nei te, pahnih chiah nei te, an fate sual dah vang in lianpui chhunga nu leh pa lungngaia rum hi an tam tawh a si. Bible zirtirna leh Pathian telin kan duhthusam tingsam thin ang. Chutiang chuan nun kawng hi zawk u. Thlarau lam thil lah pawh hian chutiang chuan a bul atangin i bei thar leh hmiang. Kan hriat tawhna te, kan experience te, hmana min tih dan te, hmana a lo tih tawh dan te, hmana min chawngkhum dan te kha Dah tha in zero in Bible zirtirna engah hian kan nun he kum tharah hian kawng thar zawh turin Lalpa au chungin bul i tla lo hian a lama rilru dik tak u te chunga a chak zia tih lan hi Lalpa duh zawng a ni a. Kan lo kal fuh lo thui tawh a nih pawhin ho i kir ang u. Lalpa duh zawnga kir leh hian Lalpa thil tih khen e ropui tak hi a au chhuak thin a si. Kan lo beidawng ti ni tawh emaw kan rinnaia a harsa dawnin kan hria nih pawn Lalpa au chungin ho u i kir leh ang u. Chutah chuan Lalpa chak zia, Lalpa thil tih theih zia hmu turin he kawng thar hi kan la zawh ngai loh kawngah hian kan bel sa bawk tah khan kir leh tawh lovin Kawng thar zawha thil tha zawk thlen tura Lalpa duh zawnga danglam nen he kawng thar hi khaw u i zawh ang u. Pathianin kan thusawi te pawh min sawm sak rawh se. Amen.